ole tun tuma hian kan star lo tu kan star ni ti hriat theih na ron se do na tuna khanin I star mek po ilo nei ani mai theya I amaro chu I iril ru abuain ami zia te kai hratiam lo ve fo thinem aruka bansan tum mai tunril ru te khai puthinem khata khan an mani kha I an dik lo ni lovin ke mani ta ni lo tur hi kan tong fo thina chu chu eng tin nge kan hria thayang ti kha ron se do khatna suan status emo alakin aview ve zia thinem ti kha lo ngai tu ta la aview po ani theya amaro chu aview khat emo aseu zowa view thian I chuan I chanchin kha angai poimo te chiam lo ani mai the ni ole panina chuan idu in ilo star em ta ata chuan eng kim in huama eng po ti sak in huam ani mai theya aro chu I thin lung chu chan le na sign eng ma I hmungai lowa I top san rual ruala eng kim to ve nga langa hriatna lian tak in ai ni chuan I tana khuan ruat ni lo zuna ilo wai po ani mai the ni ole dot le chuan idu na le hmangai na khatiang lampang emo I abe bom zong poa I soi chhuat thin lai khan ti dang avar dei thinem chutianga omfo thian ni chuan ilaka ain veng ve thin po ani mai the ni atot le chuan ini nang ange yom dan anga omlovin lemchan anga thla thinem khatianga ini na tik tak thup then angai fo thinemo chutianga ni lo chuan adu don lo chianga I hriat fo chuan emo abula chuan lemchan angai fo thian I chuan I ton mi ni lo tulaka in parlut mek po ani mai the ni chuan dot le chuan nang chuan I ngei ven viak po ani mai theya maro chu ani chuan ngei ven na cha sign emo pakhat ma atilan I hriat ngai lo emo achang pai chuan ilaka tangin ain thiar film emo niya I hriat chuan I nangma aril ru apete chiam lo te po ani mai the ni ole dot le chuan ilong pe fo thinta nang chuan enge ti thin enge ti mek emo ati zong izot thina amaro chu ani chuan engma azot ve ngai lo che emo ipiak na song song kha achang ani mai theya ma se engma azot let ve ngai lo che ni chuan nakin loka mangai lo tu le iril ru ti pe dong tu ilo sui reng po ani mai the ni wala to pera chuan inin hriana chu alo rei ve to viak po ani mai theya ma se in hriat na rei to ngai to in ami zia le du zong te nuamati zong tha ti zong emo hriat tak tak in lo thin emo la khat lem hle ani chuan anun chunil tak taka ilu aphal lo wang po ani mai the ni ola tu na karon se ho zong zong kha ami zia alun thinem le alun ni thina ni chuan star lo tu elo star po ani reng theya nakin loka in chira ka then the box si lo tia rilun na thun a thlem ma nge khan in thia film san nei kha a thin thak zok mai the ni ola te khan star lo tu ilo star rengam ti hriat theina chu tuna hang kan ngai tha ta a ikhil ton mek te po alo ni mai theya tin ilati tur mek te po alo ni mai thei amaro chu hei hreng la izuan main izuan na tur kha ithi thlai ma sak kan thi thlai ma sak kan film khur ma sak hi apai mo khop mai hei hi star tu aniam hei du tur chi niam du lo tur chi aniam ti te kha kan thi thlai ma sak fo lo chuan mani kan in barluta kan tina a arukin kan then le mai thin ani chuan enga ma min lo ngai lawa ma se ke imni chu kan natlok tlok si ka tiang chi kha kan ni fo to thin chu chu nangma po ilo ni to mai thei maro chu ilo tong sual to ani chuan khang atang han in zir tumla experience nei tumla tin hetiang hi nia thil namai ani lawa atwa tu tan chuan ana em thina chuwang chuanin kan zuan ma in kan zuan tur kha a himem ti kha fem khur taka kan en masak kha apoimo em ani